Chuan an bike kha kawng chan ve dawnah an rawn park a ni. Bike panga nge paruk ka chiang chiah lo chu chu an park ta. Motor a rawn tlan chho, motor leh a rawn tlan chho a, kan inpel thei lo nia. An bike kha awm lo se, a chhak a zau deuh lai khan dah se kan inpel thei var var a ni. Chuan in bike kha dah sawn deuh teh u a, hei kan inpel thei lo tlat mai a ka ti a, keini kha chhak lampang lungtlakna lampang a ding kan ni ta. Chuan ih. Engmaw a rawn ti a, ka tawng khan hre chiang lo ni ka ring a, ring deuh hlek a, in bike kha dah sawn lawk deuh hei kan intel thei lo a ka va ti leh a ni. Chuanin pakhat tuna bike la awm nei tu pa khu. Rawh duty chin ei sawi han duty kan nia i ti nasa lo a ni. Aw duty kan nia SRS duty kan nia khawngaih takin i Lo awm sawn bula kha kha ah bike kha lo dah sawn rawh ka ti a ni. Hei kan hmanhmawh si a ka ti a. Chuanin chumi bike neitu pa bera chuan a pawr ta, in khawih ngam lo mi, pali lek an nih khi, in khawih ngam lo mi a rawn ti a. Thianpa a pawr zawngin ka sawi a mi a, engatinge khatiang zawng a i tawng a ka ti a. Chuan. Ka chhuk a, ka han eng lo a ni. A pawl zawngin thil hi lak loh tur. Duty kan nia, SRS duty kan nia, kan hmanhmawh avangin motor pawh kan inpel thei lo, in bike dahna a dik loh avangin ka rawn sawi sel cheu ni kha ka ti a ni. Chuanin i sipai chhutri inti pa khu a rawn kawr a ni. Sipai chhutri kan nih keini pawh a rawn ti a. Sipai chhutri nih kha eng nge keini tan tangkaina hi Mizoram a nia. I tilai hian duh duh dana kawng laia motor park a zu in theihna dan in nei mi ka ti a. Chuanin mi rawn rek nghal ta bawrh bawrh mai ni, he ka tir khan maw kan tih dawn ti chuan Zuala kha rawn kal hnai a, Zuala kha lo rek leh a chuan i Zuala nen chuan a inbi tum ta a ni. Chuan a inbi tum a kha an khawih rawn ta, ka han tlan chho ve leh ta, e he ka tia khatiang in khawih rawn a ka tia chuan tlan chho a, an thiante khan rawn thleng an rawn thlen belh tup tup a ni. Chuan Ngawro office lampang kan phone ania tih phone ka phone dawn khan ka phone min lak thlak sak a, jacket dum ha la naupang ve ngo lampang deuh a ni. Chuan ka lak sak ve a chuan eh ka rilru khan a dik dawn lo tawp mai ka tia motor ah ka tlan lut phei ta kha pa kha tlan chhuah tir sung lo tia motor ka tlan lut tawh chu tian kawngkhar ah min rawn buai a ni. Thei leh thei lovin ka start a ka tlan chhuak thei ta hram a. Chuti ni lo se chuanin ah kan thi lo ve ka nih pawn kan na viau in ka ring a, chuan ka thiante pathuma chu ka tlansan ta tawp a nih chu. Ka phone dawn a kan pu te ka phone hlei thei ka phone tlang thei hlei thei bawk si lo, Pu Sawmte ka phone a a la tawh dawn lo a maw ka tih tawh hnu a rawn la ta chuan thil awmzia ka hrilh a, chuan a ni chuan ka rawn chhuk thla nge a ti ta chuan Mafela te ho te ka hrilh leh ta khan ka hrilh kual. Chuan an rawn thleng thla a, ih an mahni kan tlan let chho leh a, an mahni khan lo awm tawh lo a. Chuanin kan zawng ta zuala kha kawng thlangah te hian an paih emaw ni chu leh kan ti a, mahse hnim han ke thla deuh kha kan hmuh si lo avang khan phone i tum leh phawt ang u kan ti a, kan try ka phone tlang tum khan kan eng lo vek a, mahse kan phone tlang hlei thei si lo tawpah keimah khan ka phone tlang ta. Chuan anmahni zinga mi khanin an tawng kha phone atang khan ka hriat theih vek tawh avang khan ka lo biang i keimah an tia rawn min rawn be ta. Chuan i SRS kan nia ka tih pawh khan a enga pawh ni ula in thianpa in nungdam a hmuh in la duh chuanin rawn chhoh rawh u min ti ta. Chu chu kan chho ta kan thlen hnuah pawh tikhanin min la rawn khawih ta bawrh bawrh hlawm mai a ni. Police aw police ho. An rawn thlen tawh hnuah pawh khanin ih kha kan thianpa pakhat Papuia phei kha chu tilai tak buai khawp khan an la rawn khawih leh hram a, Police ban phar pawh kha awmzia awm lo a ni. A nihna takah chuan chu chu a ni deuh mai. An khawi tui chu Ramhlun South in thlen hnu chuan. Aw, Ramhlun South kan thlen hnuah chu kan thian ih rawn thleng thar te zinga mi chu tilai tak khawp hian a rawn an rawn nek leh maw? Chuanin kei kha min rawn vuak leh an tum a, e ngawr ngawr kan tlawm e kan tlawm e ka ti a, ka ban phar lawm lawm chung pawh khan min rawn vuak khan tum zel si a, ka tlan chhe phei ta kha padik te ka rawn tlan phei kan inhmuh ta kha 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 a ni ta. I Zuala sawi dan kha chuanin tia kan inphurh phei tawh hnu bawngkawn kan sawt ram in south atanga bawngkawn kan pan phei tawh hnuah kha chuan motor ah ka motor ah khan a chuang ta. A hmunah khanin. Min thah nghak an tum a ti mahse mi thenkhat khan khang ho khan lo dang a ti maw min thah a min paih thlak an tum a chem an keng a nih chu chuan chuti lai kha chuanin mau Kha kha khawlaia lak hmasak ber khan a sawi hawi leh chu ka dang thin. Emaw an indang kual mahni kha an tel vek a tir a tel vek khung ho khu.